Welcome to Mizo Helpline Show channel. Mizo Helpline channel lo tleu train tu te in safa in krolom levek achau tuntrum kan topic tur hi apoi mo ema wangin decision isiam ma in abula tanga top thlengin ilo en photo nia wala thian dun pani hi ram thima an wak chuaka anjin chuaka ti chuan ni engama zat ram thim ram rawa hring e rama jin chuakin konga ni engama zat an thangani ta chuanin anjin veiwana konga chuan chem an kenga ta chuan a thian pa pakhat zok chuanin thingkung an sana lama a thian pa kutang chu a sabun sak tahlo maya ta chuanin tipal thil thuwa a sabun sak palakha a sabun sak akhanin awi e maya tiluya khana ngai tat maya thian du ne tilo chuan anin ti thiam lo ta der mai ni chu thian pa ka tipala lom ati po chuan tilui ati tlat maya ta chuanin ankal zela chu asa tu pa chu kujung trang asabun saka chuanin min tilui chiang boka khoyamo kham sang jok kan thlan huna anunga tangin kanam thadon tinaril ru aputa ni chu ta chuanin akujung trang asabun saka wangin alom lo ema kham ko sang takan kan lai chuan anti anung lama tang chuan tipal ang deuh khan anam thata ni khama chuan alum thata engtin nge omang tipo ngal chang lo chuan a thian pa chu akal san ta ni ta chuan reitok fang akal san nuwa chuan hring eiram chu awa thleng ta a chu hring eirama chuan an lo man ta tumangin thil kha akal talawa khati lai khan an pathian hena in thoi tur mihring an ma mo lai takha alo niya an lo man chat maya banga an lo phuar ta ni a hlau em maya ma se khatia an pathian hena in thoi nan an han mang tur chia kha a kutrang pakhat akim lo ti chu an muta ni chu an pathian hena in thoi tur chuan kut ka kim lo kutrang kim lo kha an lo du bik ni alwa ta chuanin a kutrang ki a kim tak lawa chuanin kan pathian hena in thoi nan atlak lawani ti in an lo chua zalen le ta ni chu alom em maya chuta angai tua chua ta ka chu ka thian pa khanin ka kutrang kha min sabun saklo se chuan a aya poizo kanun na hi ka chan do na ta chuan ka kutsung trang min sabun saka kha katan mal som na alo ni ti in lom na a char chok ta ni chu ole zai na po hianin kan chung har sana le mang ana lo thleng reng hi pathian hianin min hriat pui lo pakhat ma om lova chuwang chuan kan chapo lo nan te ama kan thei nan te har satna kan to hi lalpan a phal le lutukani ti kan chian anga ya ama ro chu kha pa po kha akuzung tang asabun laya asabun lim kha chuan a rathiam lo ama ro chu anuna poizok a thlen lo na turin kha atorna kha mal som na ani tlat mai ni chu zaina po hian kanuna har sana tam takhi pathian chunga thil poizok thil sual kan ti lo na turin lalpan alawin dai khal thina har sana langin min tlom thina ni ta chuan lom em in a thian pa chu zong turin akile ta ni ta chuan a thian pa chu kham panga tang chuan aron chho ta a phunwa nu chungin ka mu hun chu chak lawang chu aron ti chho ve ta ni chu ve le anan tok ve le ta a lom em in thian pa ka lom lutuk ti in lom thu asoya ke ka lom lo khatianga min nam thla shim kha ka holu tuk che atia ta chuan a thian pa chu thil om zia chu a hril ta ni ka kutrang kha min sabun sak lo ni ta la tuna hian kanun hi ka chan hlenang ka kutrang min sabun saka zara hringei howin in thoinan min mangdu ta lo maya ka him pha ta ni ati ta ni chuta chia chuan khama anam tha ka chuan thil hria chua thar anei ta ni chu kei zo ki khama minnam thalo ta la kut ka kim zo ka niya keima hi min that ngeom sia chu wangin khama minnam thla po kha lom na tur alo ni hi mole ti inan pani chuan an lom ve ta em ni chu hetiang chia hian kan chung har satna lo thlen hi pathian hianin tum anei ti hi kan chian ka duani se tana nangam lo nun nei tu te chu tu te nge kan ti chuan eng kima
lalpa a lom na nun nei tu te hi an ni tlat mai ni ole trum khat chu setana hianin mi the maning to lo tukani mi ti buai reng renga nun ka ning to lo tuka ti chuanin mi thlem na na man thin man ruwa te chu bazara thut pui anti mi thlem kha aning ve to ani anti ani ta chuanin le mi bazar tura lo kal phei pakhat chuanin setana nen a chuan a thil zor bazara thut pui chu lei atum ta ti chuanin man rang chapo na te duam na te I sing na te kha alo chapani anti ani ta chuanin chu alei tu turina zona azawa chuanin he ithil zor zinga hianin eng hinge man to ber ti na zota a chuta chuan setana chuan ting hian a chang ta ni heng chapo na te duam na te masia na te heng man ruwa zinga man to ber chu beidon na hiani ati top mai ni a chan chu chapo na te hi chu anlain muchuak theya masia na te po anlain muchuak le theya amar chu beidon na ka nulu tak te ro hi chu dam an chak to lova an ma ni le an ma ni nun na in lak sak po an du mai thina chu wang zon hetiang ang mi te a beidon na manga ka thlem hi kala hlo tling bera chu wangin beidon na hi amana to ber atie an tiani ole setana hianin enge tumber kan ti chuan kan nuna hianin engkima vui vai na le pathiana vui vai na le pathian mal som na te chiar dan thiam na wa lung oi lo na hlir min zon tira min ti beidon hi setana thil tumber pakhatani ole toplam kan lo nei do nanga khovela hian nunnom le thlalhelin kan phi boya chutiang kan umna konga chuan har satna le buena tokin kan nun achawin kan beidong thrinani van toy bigria wa in ngain mani kanin khongai changte atam thrina ma se khodur hian ni eng moizia alo tifia thlasik fot tak hian kholum min ngai tira ni sa em le kholum tak hianin ruwa sur alo hlutzia min hriat chhuat tir le thin bokani mahatma gandhi chuan ti yan alo soya van toy bigria wa in ngai chuan nang aya van toy jok tenen te khinang che mi tianga phekhok thabun tur in nei velo wangin in khongai ani mai thaya ma se hi ngai twala phekhok puna tur ke po nei velo anomasin chung tenen chuan in te khin thinang che ti na lo soini chuwangin torna mang anna le har sanate kan to thin hi pathian hianin lo tlinna min pek tur kan mu theinan le amal somna min pek to te min chiar thiam tir adua wanga min zir tir jok te hi alo ni thinani tir ko pola meu po in zel shom em atan lai po in lom fo ro u ti mai du tok lovin katile pek thinang tinon ngatin lom fo ro u alo ti ani chuwang chuan tuna china chuan I har satna mang anate awanga van duai bigria wa in ria isoi emo vui le chawa hui awanga I that pha don le mason pha don te ani lo chuan soi to lovin pathian ne na har chung point I har satna to awangin lom thu soi jok la har satna omlo na chuan har sat lo na hi thil nuam le hlim om alo tling chung reng lawani chuwangin har satna mang anate kan to thin hi pathian hianin hlotlin na min pek tur kan mu theinan le amal somna min pek to te min chiar thiam tir adu awanga min zir tir jok te hi alo ne thriani ti hi hrathiam thau turin pathianin min duani olen sawain lalpan mal som vek chawro se